Awle hei tun tumah chuanin Lengvak Official leh Pu Hriata Chhangte te buaina kha kan rawn sawi dawn a, engpawh ni sela inrem taka an awm theih keini chuan kan duh ber a, an buaina hi ngun taka han thlir chuanin ram tana thil tha duh vang ve ve a buai an ni a. Tichuanin hei Hawngzali Sawmli boruak a rit khawp mai a, a reh tawh dawn emaw tih laiin FIR te tikhanin a rit ta nuk a, Hawngzali Sawmli kaih Hnuaiah zpm thalaiin FIR an theh lut a, tichuanin hei Dinthar Branch YMA-in FIR an theh lut ve leh a, tunlai chu kan ramah FIR a lar khawp mai a, FIR han theh lut deuh sup sup mai a ni. Tichuanin hei Dinthar Branch YMA Committee kha Lengvak Official hianin a rawn react ta a, Lengvak Official chuanin invengah hmeithai zu zuar pawh in hnawt chhuak ang a tinge mi hausa hi in hnawh chhuah loh tiin a rawn zim tawt ve a, Amaherawh chu tikhanin Pu Hriata'n a dan hremi a nia, Pu Hriata chuanin dan ang zela kal hi a tha ngai a, nakin zela a danah chuanin mi tu pawh India khua leh tui an nih chuan hnawh chhuah ngawt theihna dan hi a awm lo ti zawngin a rawn tang a, lengvak pawhin a dan pela chet hi a tha e a tihna a ni bik lo. Amaherawh chu hmeithai zu zuar pawhin hnawt chhuak a, ngati nge mi hausain hnawh chhuah ngam lo tiin a tang ve a ni. A awmzia chuanin a thil tha duh ve ve avangin tikhanin an inhmu thiam lo a ni. Tichuanin Lengvak hianin hei a channel lamah tikhan Pu Hriatan a a tih dan te a rawn react a, tichuanin FB ah Pu Hriatan a rawn chhang ve leh a, video a rawn react ve leh a, chungte chu kan thlir ho anga hmasa berah a Lengvak ina Pu Hriata thu leh hla a react na hi kan en ho vanga kan ngaihdan te kan sawi anga, tichuanin a tawpah Pu Hriata chhangte ina a chhan dan te kan thlir ho leh dawn nia. Pu Hriata chhangte khanin min rawn chhang tih kha ka hre lova mahse youtube lampangah thenkhatin an lo post a ka lo hmu a ka va chhir a a khai Pu Hriata hi nge awmzia le hetianga private a ka in text na zawng zawng kha fb lamah a rawn post ta vak mai a mipui ten dik min ti sela tih emaw. A mipui ten tha min ti sela, ka thusawi hi thlawp sela tih duh vang nge ni a ka in text na pawh miah mai a, eng pawh ni sela a tha vek e. A ka biak danah khanin engemaw fel lo a awm chuang lo va, a tha tho a, amaherawhchu ka lo ngaihsan ruk ve em em, huaisen ka tih em em leh dan hre tak mi leh fel taka ka lo ngaih khanin a hetianga private a ka in text na. Ah, inrawn pawh awm lova maw khatianga a pho lang ta ringawt kha a mak ka ti ve deuh a rawh. Tikhanin a rawn sawi ta Lengvak official chuanin a Pu Hriatan an inbiakna a lo public a, a lo post mai kha a lungawi lo va, ni a lungawi loh a na chhan tling te pawh a ni ve eng pawh ni se kan ngaithla zel ang. Rawh, eng pawh ni sela ah tehkhin nana hetianga privacy ti mai teh ang private a ka in text na ang chi ah inrawn pawh awm lo a ah pholan pawp pawp mai chu ah thil fel lo niin ka hria a eng pawh ni sela engtin nge min rawn post reng engtin nge caption te a rawn dah kan chhiar ang tah khian hmasa berah khianin tunge chapo thei bik awm le an ti kulh mai a Pu Hriat. Nang hi chapo chu i ni zawk lo maw? Lengvak official kha chapo ah i puh deuh ngawt a. Min rawn ti ngial a, ka post reaction ber kha a lo la chhiar chiang bik si lo va, ka hrilhfiah hrep asin le an ti a. Aw, a hnuaiah khianin mi rethei e, hausa e, lar e, lar lo ve, Justice for all hi ka theih ang angin ka dinpui ve tawp a. Hausak avanga sual a ni ngawt bik lo ang chiah hian a rethei avanga dik kan ni ngawt bik chuang lo. A rethei te a sual sual an nih ve tho ang chiah hian a hausa sa te a fel fel an ni ve bawk, a ti ni. Chuanin hnuaiah khianin chhiar zel ang a, eng pawh chu ni se, tute mah hian tute mah hi an in leh lo atanga hnawh chhuah ngawt dan a awm lo hrim hrim. Misual ber pawhin In leh lo neih a thiang e. India dan hnuaia Mizo Kristian, Indian tribal kan nih si mawle tiin ka hrilh zek a, a ti ni. A hnuaiah khianin zan lama Lengvak channel neitupa nen kan inbiakna message ka chhiar chhuah khum a. Thianpa American Mizo kha lungawi tak maw? Ti hian boss phawt a, a hnuah ka in text na kha a rawn dah dawn ta a ni. Engpawh ni sela a tha e, kan chhiar leng a aw. Khitah khianin Ka text naah khan ka va text a keimah khanin a post kha mak ka ti lutuk a nih chu maw ka ti anga tih kha engpawh nise kan chhiar ange ka va text a keimah ngei khan sir keimah lengvak official neitu kha ka nia. Ka chapo lo a nia, chapo chhan tur engmah kan nei lo ka ti ni. Hei thu dik a ni bawk a, ka va text a ni. Khatianga Pu Hriata chhang teh meuhin a chapo anga min hmuh kha ka duh lo va, ka va text a ni. Maw? Tichuan Pu Hriata khanin i video ka rawn react kha i lo chhiar ve em? Kha kha ka ngaihdan dik tak a ni. Thil tha kan duhna lamah kan fimkhur loh chuan mahni leh mahni kan inzim tawt thei thin a nia a ti a ni. A dik khawp mai khi khi maw? A sawi khi dik khawp mai. Tichuan a hnuaiah khianin aah ka kha khawnge a awm ka hre lova engtinge ni ta ni aah. Ka chapo miah lo ni tih vel ka vat ti mi aw kha ka hre tawh lo va. Pu Hriat chuanin ah chapo loh chuan a tha e, mahni turah sengna khawvel a nia, chu chu hre kar hlawm ila a ti a ni, a dik khawp mai. Ah Pu Hriata changte ka ngaihsan ah na em em chu. Ama rualpui ni lo pawh maw naupang te te pawh a kawm thiam a ni tih hi a hriat a, ah a nawm dan ang mil zelin a insiam rem thiam tih hi ka hria a hemi atang hian a thain ka hria. Mahse Pu Hriata pawh hi a duh lai ti hian a rawn dah chhuak a, a tha lo ka ti a, ah thil tam tak ka sawi ve a ni, ka sawi pakhat kan chhiar ang a, hei message te ka dawng a, chumi aw ngei chu a ni an ti thei a. Tunah ka video ah kha chuan sawisûal ka nei lo chuan ka hria a, eng pawh ni se ka mi ngaihsan tak maiin ka channel min en sak a, ka lawm lutuk aw sir ka ti ni. Kha. Video kan en zel anga thil pakhat lang chiang deuh chu lengvak hianin a dinthar vengah rorelna dik Hosa leh rethei inkar zau lo se tiin rorelna dik thleng se tiin a hma a la a, tin Pu Hriata pawn dan ang zelin a kal ang u, dan angin a hma la ang u tiin aw thil tha duh ve ve inhmu thiam lo palh an ni ber niin ka hria kei chuan aw kan en zel ang. A ka khawnge dah a dah law law mai sela maw a full in dah law law se ka ti e khatiang te kha dah lan leh si loh chuan a hnuaiah khian khimi a chhanna chiah khi ih tang zel rawh. Uar lutuk a awm thei. Dan, a rule of law a che hram hram zel ni bawk se a ti a ni. Chuan a hnuaiah khianin, Sir, i number hi ka save ve dawn asin, a pawi ang em? Nakin zelah dan vel te zawh che ka la duh mai thei a, a rem chuan ka ti a ni. Chuan save hlul rawh tih ka save chuang lo va, ah save chu. Engpawh ni sela, a inhnawh chhuah dan a awm loh chuanin ah Pu Hriata pawh hi ah chhona ka pe duh a. Ah an ni mithiam an nia thil ti thei tak an nia ah dinthar ah khawtlang hruaitu tena hmeithai zu zuar an hnawh chhuah te kha ah pu hriata chhangte hianin ah engtin emaw hma lak sak sela ka van duh em maw tih te ka ngaihtuah mai mai a kei chuan a chan chu khatianga inhnawh chhuahna dan a awm lo anih chuan a hre vek ani chu dan ah hremi a ni a aw mithiam tak a nei a engkim a hre vek dawn a anih chuan khatiang anih chuan. Ah, khawtlang hruaitute kha an thiam lo hul hual tihna a ni. Dinthar khawtlang hruaitute kha tawh a chiang mai a ni. A nih si chuan Dinthar veng a mi ah hmeithai zu zuar an hnawt chhuak si a. Tunah Hawngzali Sawmli ah an man ve leh a hnawh chhuah a nih leh lo a. Dinthar khawtlang mipuite leh Mizoram mipui thenkhat te maw a tam zawk a ning chu kan vui ve a ni. Enge hnawh chhuah loh tih te kan ti ve a ni. Mahse Pu Hriata chuanin tikhanin hnawhchhuah dan a awm lo chuti khati a rawn ti leh si a. Ani chuanin hmeithai zu zuar kha ah kohkir dan a awm thei ngem aw tite ka ngaihtuah mai mai a. Tunah te hianin ah khawiah nge awm ang? Zu a la zuar ngem? Tite kha ka ngaihtuah a ni. A lo sim daih tawh mai thei a tawraw inhnawhchhuahna dan awm loh chuanin engtiang emaw kohkir dan emaw ah te kha awm thei sela a van tha dawn em aw tite ka ngaihtuah mai mai a ni. Tikhanin kan lo zel din an buaina chu a rawn lang chiang ta a, lengvak pawhin rorelna dik thleng rawh se, ngatinge hmeithai pawh an hnawt chhuak a, mi hausa an hnawh chhuah ngam loh tiin a rawn move a, Pu Hriata Chhangte erawh chuan dan ang zela kal kha a duh a, khatiang vang mai maiin hmu thiam lo kha an ni a, engpawh ni sela a full video in en duh chuan hei lengvak channel ah hian a awm a in lo va en ang a. Pu Hriata Chhangte a bikin kan ti teh ang. Ah, kan pu te rual chu nia, amaherawh chu thil pakhat ka sawi duh a. Hmeithai zu zuar an hnawt chhuak tih kha amah pawn a hria a ni. Ka mi hmeithai zu zuar an hnawh chhuah kha hnawh chhuahna dan a awm lo he hmeithai hi tia tawngkam a neih. ka la hre lova, a lo nei tawh mai thei a, ka lo la hmu fuh lo te pawh a ni thei a, a neih ka la hre lo a ni kei chuan. Mahse Hawngzali sawmli tiin a lar a kan post a, kan post chuai chuai a, mahse ah hnawh chhuahna dan a awm lo chuti khati a rawn ti leh a, maw hmeithai chu zawr kha ah an hnawt chhuak tih pawh a hre ve reng tho awm sia, hmeithai chu zawr hi hnawh chhuah a theih a ni lo. Dan a awm lo. Te kha rawn ti sela. An ni chu chu mithiam an nia, mi zirsang an nia, ah dan hremi an nia. Maw, tuman an khin ngam dawn lo a ni. Ka sawi leh thin anga, ei chu sawi nuam lo viau mai a, mahse min lo hrethiam sela, a chhungte pawn David thihna te pawh theih tawpin tan a la a, maw hma la a, a tha em em a ni. Mizoram mipuiin kan support em em a, Pu Hriata hi chu a van tha em. Ah dikna duh a tih te maw kan fak nasa a ni. Amaherawh chu a nih si chuan tuna mi hmeithai zu zuar a hnawh chhuak chhuah tak te pawh hi a nih chuan ah engtin emaw a kha a in leh lo bawk a awm tir dan kha a thiam lo maw tih te ka ngaihtuah mai mai a ni. Aw ah Hawngzali Sawmli a lar a. Mizoram mipui te leh Dinthar veng mipui tam tak te chuan hnawt chhuak rawh u tih kha a kan thupui a ni tawh. Mahse chutih laiin Pu Hriata'n hnawh chhuahna dan a awm lo a rawn ti a, mahse a Pu Hriata sawi chu ka awi a, umm a dik dawn tih ka chiang a, awm lo a nih chuan ah hmeithai zu zuar hnawh chhuah te pawh kha engtin emaw tih dan awm ngei ngei ang tih kha ka rilru a awm. Engpawh ni sela ngaihdan tam takin neih ka ring a, tuna video ka rawn siam chhan ber chu khatianga ka va text na ah social media a rawn pho lang duh kha a mak ka ti a. Enge chhan niang aw tih kha ka ngaihtuah a, ah youtube ah hrang hrangah kan en a an lo post a aw an lo react a tih mai thei ang ka hmuh atang khanin e Pu Hriata Changte hi enge awmzia le tih kha ka rilru a awm a, hetianga private a kan inbiakna ah inrawn emaw awm lova hetianga Mizoram mipui hmuh tur zawng zawng a pho lan pawp mai ka chu a fuh chiah lo em aw tih kha ka ngaihtuah a, amaherawhchu kha chu ama thu thu ania. A post tawh a, kan mi ngaihsan te an nia. Engpawh ni sela, a tunah hianin ka thinrim lem lova, amaherawh chu khatiang a ka mi ngaihsan tak mai, mi zir sang tak mai, mi thiam ti mai tiang ah dan hre mi ina khatianga ka va text na zawng zawng mipui hmuh tura a pho lang kha a mak ka ti a ni. Chuvanga video rawn siam ka ni. Engpawh ni sela, ah ka sawi tawh ang khanin inhnawhchhuahna dan awm lo nih chuanin ih. Kha hmeithai zu zuar kha kohkir dan a awm thei ni, awm leh thei ngei ngei ang tih kha ka rilru a awm tawp kei chu. Sual kan do dawn nih chuan do tlang ang u. A then a action la a then a la leh ngam lo nih hi a zahthlak tih hi ka sawi leh duh a tawp nan. Khawi vengah pawh khawi khuah pawh hruaitu kan ni thei. Eng hruaitu pawh ni mah ila. Mi pakhat chunga i action i la a nih chuan Midangin thil an tihsual hunah action la ve rawh. I lak ang chiah khan la ve rawh. Misual mah ni sela, kha misual action i lakna kha a rilru na ve thei. Chu chu hre dawn a nia. Sual ro ro, thil tisual ro ro, duhsak bik nei leh thlei bik neia thil tih khatiang kha thil niin a ni lo maw? Chuvang chuanin eng hruaitu pawh ni ila thlei bik nei lovang u tih kha a tawp nan ka sawi duh a ni. Engpawh ni sela. Ngaihdan te neih leh hlawm ka ring a, in ngaihdan te kha comment lamah rawn sawi leh ula, ah Pu Hriata Changte pawn ah min lo la chhang let mai thei a, ah mahse kei chuanin ah engmah ah ka rawn post tawh lo ang amah ah chuan Hawngzeli Sawmliah ka buai aw. Awle tikhanin a video chu kan en zo ta a, ram tana thil tha duh ve ve an ni a, thil tha zawk te pawh a chhuakin a rinawm a, an buaina hi buaina duhawm a ni maw, an inkah fek fekna hi ah i buaina duhawm tak a ni, a chhan chu ram hmangaih ve ve vang a ni a, a lawmawm lamah a ngaih theih a ni. Tichuanin hei FB lamah Pu Hriata hianin Lengvaka hi a rawn chhang a, kan han chhiar lawk ang e. Dear Lengvak, message a ka rawn sawi tawh ang khan i thusawi dan atang he Hawngzali Sawmli case hi chu ka dam chhung a reh lo vang tih ang deuh chapo hmel ve el awl taka ngaih theih i nih dan ka sawi khan I chapo loh thu min rawn text a, a tha chu ka ti mai a, ka duh tawk a. Chutah mi pakhat hian voice call meuhvin USA atang i thla vang a rawn hauh nasa mai a. Pu Hriata chu Davida case ah khan mi retheite tanpuitu tiin ka lo ngaisang che a, tunah hei leng vak inhawng zali sawmli case a main accused Henry-a a zim tawt ve a, nangin i lo chhuah chhal hrep thunga a zia lo em mai a rawn ti chiam a. Kei chuan ka post leng vak video ka react na kha i chhiar chiang lo a nih kha. Chutin Henry-a mi hausa ka tan hauh lo va, inhnawh chhuah dan a awm lo, hausa emaw rethei emaw pawh tiin ka chhang a, hei amah lengvak neitupa nen pawh kan in lo inbe zo chiah a, tiin kan inbiakna pawh ka chhiar chhuah sak ang che aw tiin ka chhiar chhuak nghe nghe a. A Pu Hriata tanna lai pawh hi a dik ve a ni. Ani chu dan hre mi a ni a, dan ang tlapa thil tih kha a duh tur pawh a ni, dan an hre miau a. Chutiang chiah chuan leng vak pawh a thiam lo e kan ti chuang lo, a chhan chu Dinthar vengin hmeithai zuar an hnawt chhuak miau a, kha kha a rawn tan ve a, mi hausa leh retheite inkar zau lutuk kha a rawn vei ve a ni. Ni e, private text message kha ka rawn tih public kherna chhan pawh A hranpa a ka huat loh che zia te chapo nih i duh bik loh dan te i rawn sawi chiang a, kei pawhin a hranpa in ka haw lo che a ni tih nangmah tantu te pawhin lo hre ve se ka duh a, rawn tih public kha a tulin a that zawk ka rin vang a ni. Rilru chhia bad intention awm map lovin umm a rilru chhia a a ti public a nih loh zia tih hian a rawn sawi a, Tin, i thusawi thenkhat ka telh loh, a vai vaia ka telh loh luih chhan pawh mipuiin an hriat tul ka tih loh vang a ni bawk. Tin, a hma lama Dinthar yma hovin hmeithai zu zuar an lo hnawhchhuah pawh ka lo hre ve hek lo va, kan Zoram khawvela thil thleng zawng zawng hi hriat ka tum bik lo va, tul pawh ka ti lo va. A hranpain burning news item ka zawng ve lo, views tam tur zawngin hma ka la ve ngai lo bawk. Inhnawhchhuah ngawt dan a awm lo chunga an lo hnawhchhuah tawh chu kirtir leh tuma hma la tur ka nihna bik pawh ka hre hek lo. Nang i ropui phian bawk sia hma lo la zawk la ti rawh. Tin, hriat a chhangte hriat loh thil thleng hi he khawvel zauah hian ropui tak tak a tam hmel hle in ka hre bawk. A rawn tia tah kha chuan a rawn kap ve zauh va, kan chhiar zel ang. Eng pawh ni se mahni ngaihtuah level bakin tumah hi a nun theih tak tak loh vek a, mahni tih awm tawk te te hi kan lo ti vek hlawm a ni mai zawk e. Mi min hriatthiam lohna thleng hian hrethiam hlauh ila a hahdam mai ngai. Kei erawh chuan i cell whatsapp number hi ka lo save thung e aw, Lengvak youtuber chapo, Lengvak youtuber chapo tiin number a rawn dah a, duhsakna chikim hlan chung zel che in a rawn tia. Tin, social media ah chuan account nei tawh zawng zawng kan intluk vek a ni. Zah tak tak loh mi zah awm bale e ke tih vel kher hi a tul lo a lem lutuk. Hum tiin a tawp a rawn khar a, hei Pu Hriata hi mi fing a ni a, tin a thu leh hla te pawh hi kan buaipui viau thin a, leng vak hi tin a rawn kap ve zauh a, amaherawh chu intina tak tak tur ang khanin an inkap lem lo va, ka thlirna tlang atang chuanin thil tha an duh ve ve. Leng vak official pawn ram tan thil tha a duh a, Pu Hriata chhangte pawhin A Mizoram tan thil tha an duh. Thil tha ve ve in duh entir nan hei chhungkua an sawi thin a, pa ber leh fapa upa ber hi chhungkaw hmasawnna duh luat avangin pa ber leh fapa upa ber hi an inhnial fo mai. A hnathawh turah te ngaihdan in ang lo avangin an inhnial fo mai. Chuti chuan thawk zawk ila a tha zawk tih ang chiin pa fa pawn inhnial thin an ti. Chhungkaw hmasawn nan maw? Chutiang chiah chuanin Pu Hriata leh Lengvak pawh a ram tana tha tura an ngaih ve ve maw? An thahnem ngaihna avangin ti hian an inhmu thiam lo palh a ni ve mai a, lengvak pawn rorelna dik thleng turin a duh a, hmeithai zuzuar chunga hleilenna an lantir ngam a nih chuan mi hausa chungah pawh a lantir ve rawh se tiin a tan a rawn khawh a, Pu Hriata pawhin dan mit atangin dan ang taka chet a duh thu a rawn sawi a, engpawh ni sela an buaina hi a buaina tha niin kei chuan ka lo hria a, an inrem turah pawh ngai ila, an inkap zui lo turah te pawh ngai ila, ram tana thil tha duh Vanga ha han inhnial rap rap chang a awm te pawh hi a a nuam ve hrim hrim e. Awle, tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.